silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Này mua đi garage kan lo me ka hay ka bike a fit me ka ni hi a horn tu na hian a double tur na fit sak me ka chuan hei hi kan vua boka kan na adjust hum fe lova ela manan hian ela hian vua kan tum china maro chu a clamp vel te boi thla de lek zone wang le steering kat pa hian a dal deuh dawn awangin han thak le hena hian rem chang zok ka ti ta hian kan vua tir tamai chuan hei ma ka nei ngai lo hei kan vua boka tin hela hian switch control na hela hian no re dei ton no on off ka ti dang lam te chiam he ka du lo ma ro chu mamo na chin mamo wang zokin hen hi kan hang khoi ve ve la nei me mar ka ve pon ni kan mo ve ka ti hian a pang ai ni ta na kan light bua bel kha kan on una alai ka ngai kan te sa ni lai pa ngai hai bi ni ya ka hai bi yen lo bi one kan auxiliary valve number auxiliary light adu start chin nga ayang thang e thano ti hian pa ngai lo bi mania ti hian high bi mania chuan ko on chinang ti hian an wa thar auxiliary light fog light chu a eng ta a eng chu ania a eng ta mun ni na kal thaya off la chinang ko pa ngai ania hi a eng lo zo ka ni a sequence kha om ve a tu na hian dar sari pel to khwa te duai te ulek boka mi pui chua kan tam lo khop mai tu na kan light kha kan on le chinang hi om dan kha nia số khi cho đồ ai anh mà thuyền mà lại đừng có hi to cái kho bụi xuống ai cho mà sẽ kho car có ngà hi chọn kho car có ngà đủ thu sắm ông do kinh cái này đây là hi chọn man khép lỗ con thật thôi đi lại scooter ông cල් là hi cl về đó scooter mà có thể bay cái này ai zol ko adon chau ko ta kan igring hela hi scooty phei chuan boy ve na thamani in pur phei chuan a hian mi kha zan na kan boy don chu a
chuan mari kon kan thenga ruwa tan suya kan tlan luyang raincoat kan keng lova dan sak lovila ruwa chuan min nan lutuk lo zokin ka sia ke ang zat mega chuan electric kaya power house kaya kan tan me ati thai lawa chan mari alai than test tak tak tur chuan he ma thim de une ka thado na ma se he kho pui hi chu sa na po hian karena han om sapi kana eng lu tu ka mai te ang a thana man ya mana pa ho ruai ai ki pa ngai nia than alo thế rồi full Damudi garage tunga lom thu ka soi mol ani kama mo tak mai du sak takin fit sakamin tlom duai he a le po anei do ne moniti tur khopi son original light ang ya ikan light wabel ne na dang lam na bahan en le lo kani chim ve de ulak la ya so mi tan hai sa cho em adeng lo tak ni sa chuan ka du thu sam ati mai thei do ne zin na kala king lova jing pui la voi khat jan tlan ni la khokar kong thim tak tak ai nge anang ti kha hria ta sa ko ba min pui sawang em ti lai kha hria ta sa ko ma arem zong kar le a bola street vela jo ka dila thang e pathian in rama ti chuan chuan review dang thì mấy tiền anh em xin na anh này lệ thấy không